Le hei, Calcutta Mizo Christian Service kum sawmrukna Diamond Jubilee lawmnaah tel turin hotuten min rawn sawm ve a, helaiah kan lo kal a, programme te pawh tluang takin kan hmang a, a lawmawm hle mai a. Tin, hei kei hi Pathian khawngaihna zarah inkhawm hmasa ber a tel ve, a dam chhun ka ni ve tawh deuh mai in a lang a, chuvang chuanin duhsak takin min rawn sawm a ni a. Tunah hianin khami lai vel chanchin kha han sawi chhuah vel te pawh an han chak bawk a, sawina hun remchang te min han siam sak bawk a, hlawmawm hle ka hria a. Hei ka diary hlui ka en avanga hei hi lo hre chhuak leh thei ka ni a, rei tak chhung kha chuan ka theihnghilh tawh a, a tanna hian ka tel lo emaw te ka lo ti leh hial tawh zawk a, amaherawh chu hei Diamond Jubilee Souvenir Magazine a thu ziak tura min rawn sawm khan ka han inbuatsaihna lamah khan ka diary hlui kha ka han hmu chhuak leh ta a, chu chang chuan han tan ta ilangin Calcutta hian tum hnih zirlai angin ka awm ve a. A hmasa chuan Sangkhazuka 53 July thla vel khanin BSc zir turin ka chhuk thla a, hei Captain Vai Khuma te inah khan ka innghat a, ani nen hian tep te tanga inhria kan ni a, an chhungkua hi Salvation Officer a pa nih avangin kan khuaah an lo awm tawh a. Tichuanin an inah ka han thleng nghal a, Darford Cell-a a hnuah ka lut a, tichuan kum tih hnuah BSc zoin ka haw a, Aizawlah Mizo High School-ah te ka han zirtir leh rih a, kum khat hnuah July 1956 khan ka lo kal leh a, MSc zir turin ka rawn chhuk leh a ni a, tichuan MSc chutih lai chuanin fifth year kan ti mai a, tunlai tawngah chuan leh MSc semester one tih kha ka zo vel a ni ang chu, November thla khanin he inkhawmna hmasa ber hi kan nei a ni. A hmain nei turin rorelna pawh kan nei hran vak lo niin ka hria a, kan tan ni tak chu November ni li 1956 Pathian ni a ni a, chawtah chutih lai kan sawi dan chuan 37 Dharamtar Street Salvation Army Hall an ti a, chutah chuanin kan inkhawmna hmasa ber chu kan nei a ni. Tah chuanin Captain Vaikhuma ho kha kan ni a, i engzah nge inkhawm tute nge kan nih tih ka hre vek tawh lo a. Engpawh ni che lengin a Pathian ni leh November ni 11 ah khan thusawitu ka ni tih erawh chu ka diary ah ka lo ziak thlap a. Khami ni khan hruaitu tur deuh hlek kan lo inruat ni awm tak a ni a. Chumi tuma kan ruat zawng zawng zingah chuan a la dam chhun ka lo ni reng mai a, he Captain Valkhuma te ang te, Geoffrey Thantluanga te ang te, tin Lalzarliana te ang te, Jemadar LZ Sailo te ang te kha kan ni hlawm awm e. Tichuanin khami atang khan chawhnu dan hi a inkhawm tawh thin ila tih kha kan lo rel a lo ni a. Tichuan kan rawn kal chho a. Ni 18 Pathian ni vawi thumna, kan inkhawm vawi thumna ah khanin remchang takin chhim lam atangin hei Reverend Chuau Tera Kristian Vanram kawng zawh tih letling tupa kha a lo zin a ni. A tupa kha lehkha chin a inawm ve a, khami rawn kan kha ni tura ka ngai mai a, ani khan thu a sawi nghe nghe a, chu chu kan inkhawm vawi thumna a ni a. Mizo zirlai ho kan zai a ni. Kan inkhawm vawi lina te kha ka lo ziak thlap a, ka diary ah chuan. Chutah chuanin Pi Zai, Miss Katie Hughes, Mizo chuan kan hre vekin ka ring a, leh chhim lama missionary Pu Carter kan tih kha Mizo tawng a thiam chungchanga hmingthang kha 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 an rawn inkhawm ve tlat a ni. Chumi tum chuanin Hei Pu Saingenga kan ti tawng a tun chuan tlangval la ni a, College zirlai Saingenga khanin thu a sawi a, Bible zir hona te kan nei a, ka diary ka ziak dan chuan 25 kan inkhawm tih te thleng khan ka lo ziak a ni. Ih chu chu ka diary a ka en chhuah theih vawi li kan inkhawm thleng khan ka lo ziak thlap a ni a. Tikhan hei kan sawi leh duh deuh hlek chu kan inkhawm chungchang kha chu khatang khanin Pathian ni apiangin kan inkhawm chho ta zel a ni a, kei phei chu ka awm reng lem lo a. Changkachukua 57 January thla ah inthlan vawi khatna kha kan nei ta a, chumi tum chuan hotu inthlan tak tak kan tih vawi khatna a ni a, Captain Vaikhuma kha Chairman ah kan thlang a, tin kei Vice Chairman ah min thlang a, tichuanin Secretary atan Lalawia a ni pawh kha Science zirlai, BSc zirlai a ni a, tin Saingenga kha Assistant Secretary ah kan thlang a, tin Jeffrey Thantluanga kha Treasurer kan thlang a ni. Chu chu a thlan a thlan hruaitu hmasa ber te chu an ni ta a. Chu zingah chuanin hei Pu Saingenga hi a la dam a, Aizawl chan Maria khian a awm a, i kan hriat angin Pachhunga University College ah khan Principal a ni a, i a pension dawn tep ah a chhuak a, Missionary a inpe nghe nghe a ni. Arunachal Pradesh ah sikul te zuk hawng a, nasa takin a zuk thawk a, harsatna tam tak tawkin rei tak chhung a zuk thawk a ni a, tin tun hnuah rawngbawlna a la inhmang reng a, tlemin a hriat a beng lampang a buai deuh hlek avangin mi zinga awm te hi hrehawm a ti a, tun tum lawmna pawh hianin lo kal awm tak a nih chungin lo kal remchang lo a ni. Tin han sawi tak zelah chuan Lalawia ka thianpa a ni a, Ani pawh kha BSc Calcutta zawh hnu khanin khitah Gauhati University lamah MSc a zir chho a, Mizo zingah chuanin MSc Physics hmasa ber a ni. Kei Pathian zarah Sangkachukua 58 tawpah khan ka exam a, tichuan Ngakua ka result a chhuak a March thlaah Mizo zingah Pathian khawngaihna zarah MSc hmasa ber ka ni a, tichuan Lalawia kha a pahnihna a ni Physics a ni. Chutiang vel te chuan han sawi ta nual i langin i Captain Vaikhuma pawh kha a awm chho ta char char a, 1975 thleng khanin Calcutta a awm a, chutih hun chuan Brigadier a kai sang tawh a ni, tin Aizawl lamah tikhan a haw a. Tin, a hnu 1980 velah khan kum nga vel chhung Calcutta thawk tur khan a lo kir leh a ni. Tin, Geoffrey Thantluanga pawh kha Kuwait lama telephone industry-ah a zuk thawk a, kum rei tak a awm a, nupui a neih hnu pawhin fa engemaw zat a neih hnu thleng khan Kuwait-ah an zuk awm a, tichuanin Mizoramah an lo kir leh a, a nupui pawh kha Mission Veng nula Pi Valsangliani a ni a, ih an fate zinga mi kan sawi tel duh mai mai chu ih Debbie Zothanpari tunah hianin Missionary in a thawk mek a, Interstaff ah hianin Shillong ah khian tunah a zir a, PhD a ti mek a ni. Ah ta kha han sawi ta nual ila. Tin khatih laia Mizo awm kha han sawi leh ta ilengin Calcutta khan hei kan han hisap a, kan han kan hriat reng danin kan han chhui chhuak nual a, zirlai kha hostel hrang hranga leh kawr hrang hranga zir zawng zawng kan hriat theih chinah chuan 20 chuang chu kan awm ve a ni. Tichuan chhungkua kha Mizo chhungkua pasarih Kan hre chhuak thei a, an chhungkaw number zawng zawng nen a chhut khan 20 aiin an tam hret bawk a. Chuvangin khatih laia inkhawm kan neih tan khan Mizo awm zawng zawng kha 50 bawr vel Serampur awm te nen vek pawhin kan niin kan hria a. Mi 25 kan inkhawm thei te kha chu ropui tak niin ka hria. Tin chu loah chuan kan inpawh tha em em mai ni. Ih kan inngaihna a, kan inkawm ngei a, ih zirlai te pawh kan la tlem bawk a, tikhanin kan innel a. Thil kan ti ho nasa a, MZP a te tin inkhawm kha kan uar em em mai a ni. Keini Dove Hostel a awm ho phei chu kan inkhawm tlut tlut tih la ni deuh ber awm e. Pathianni hianin zingah kan han inkhawm phawt a, chutah chawhnuah Mizo inkhawm a rawn kal leh a, tin tlaiah Dove Hostel-a sap pa Fred Hill a hovin Bible study kan nei leh a, tin zanah Kelly Baptist Church-ah kan inkhawm leh a, tin a banah YMCA-ah Chowringhee-ah kan va inkhawm leh vawi nga kan inkhawm a ni. A chang phei chuanin Scottish Church College kal ho kha chu kan Principal inah kan zaikhawm bawk thin a, thalai ho te Nula leh tlangval ho te kha Principal in min ko khawm a, Mizo te, Naga te, Garo te, Khasi te, Doctor Taylor a kan Principal a nih hnuai kha chuan a nupui kha zai thiam deuh mai piano tum thiam a ni bawk a, zaipawl hruaitu a ni bawk a, tiang khan a hmu khawm thin a ni. Tin chu ro leh kan sawi duh leh chu Pathian thu kan sawi nasa, kan inkawm khan eng emaw thil ho mai mai hi kan sawi mang lo a, Pathian thu kan tuipui em em a, kei ngei pawh hianin kan naute hnenah khan pianthar chungchang te, Lal Isua Krista Lal leh Chhandam Tawpawm chungchang te leh Chhandam nih inhriat chungchang te kha ka sawi tam ber a niin ka hria a. Tichuan a hnu zelah pawh Mizorama kan chhuah hnu khan Sangkhat zakua 50 pakua 60 chho a Zoram buai thleng kha ti mai ang i Calcutta atanga zirlai piangthar haw te kha pianthar harna khanin Pathian mi hman tak tak Pathian khawngaihna zarah kan ni hlawm a ni. Chung ho zinga kan sawi uar duh deuh hlek chu Lalram Mawia lung en an tih tak Venghlui Kohhran upa kha Sangkhat zakua 85 khan min liam chhan tawh a. A ni phei kha chu a tlangval lai leh nupui a neih hnu te pawhin Kohhran a inhmang nasa em em a, Synod Revival Committee tan tirh lai te pawh khan a meizang hlaptu ber te zingah a awm nghe nghe ni tih te kha han sawi ta ila, chungte chu rilruah a lo lang thar uar uar a, a lunglen thlak khawp mai. Tin hei an kal ta duai ila, Golden Jubilee lawm tum khan 2006 khan thu ziak turin min rawn sawm a, chu pawh chuan thu ka ziak ve a. Tun tum Diamond Jubilee ah pawh hian ziak turin min rawn sawm leh a, chutah pawh chuan ka ziak leh a. Hei Souvenir Magazine ah hian ka thu ziak pawh a awm ve a. Tin a hnuhnung ber ka sawi duh chu hetianga CMCS ho ina Diamond Jubilee lawmna a min rawn sawm hi ka kal man te min tum sak a. Helaiah hun tha tak te min siam sak te hi ka lo em em a, kan nupa hi hei kan lo kal dun thei a, CMCS hruaitute chungah Pathian hmingin lawmthu kan sawi bawk a ni e, a lawm khawp mai.